Mambaya rukru bazara chuan patling pakhat pumeta chuan dornei ve in thil chi hrang hrang azuar ve a Michael Jackson a kora trangin holy water thleng zuarin patling dil chhut tak ania a holy water te chu tuipa ngai mai ni in pumeta hi vai sumdong pakar tak ani ve a ama hi pathian ompo ring lo 80s ni in pathian omring lo ber hian Hindu pathian lim azur treu bok pumeta chuan anupui fanau hruain temple tlo tur chuan antei chuaka anupui mel thatak nei ve in pakar viau ma se achung kotan chuan thei top chuwa ve thinin pumeta hi pafing tak ani bok pumeta chuan vai pathian lim chu leitumin andona pathian lim le zel po tlom theyang bera leitum zelin pathian omring lo ber hian pathian lim zor chu lokati in eizon nan an pathian mang ani ber mai pumeta chuan tlom te a alei an pathian lim chu thiam taka fakin manto uchuak takin a hral le theimaya a thluak a thra in pumeta zet chong mi pakhat atling ve ani pumeta chuan an pathian lim chu fakchiamin kumtam tak ralta a an siam to khani in zana mani te in a trap thei tia fakin amilim chu a fak thiam em awangin ama dor tum tu pa chuan arang ka chak thri le zungbun pani chuan an leisaka pumeta chuan bumfu a in ti in pathian thu hi eizon nan amanga sakhuana in abum at mi pui ho chu lo bum chong vele in an pathian manga sum don chu lokati in pathian thu manga eizong pavan tlang tak ani bok pumeta chuan amilim dang chu phorle in pakhat te in a phora midang bula chuan pathian lim wang tak ani thu soizel thinin pakhat chi hi kanei ti in midang chu abum thina India rama cheng mi puite hi chuan sa khona kan la lungrun veka pumeta te ang sumdong thuak thali tuktan chuan bum kan ol reng ani pumeta chuan TV kaltlangin afapa Hindu festival pakhat mangmek chu alo ena afapa te chuan pyramid lem an mani manga siamin pumeta chuan an che sual mayang ti a hlau viau maya afapa chu a che sual mange ya hruai tumin an festival manna lam chu apan veta ani festival kai hruai tu maharaja chu Varanasi lammi ni in politician pakhat chuan atel pui ve a maharaja po sa khona manga hosani in tunlaya chuan sa kho pui thiam te hi an hosadu khop mai pumeta chuan an festival manna bul chu thlengin sa khona in an thluak an suk sak mi pui ho hna chuan thil a thak tak an ti thu soin mi pui ho chu dot an hrila Lord Krishna chuan bong nu te temple lama asem don tia hrilin mi pui ho chuan tak takemoti in an hun pui man mek chu an trin san veka pumeta chuan sa khona in a ti at mi pui ho chu hrilfin ngaina an om lo ti hria in bum mai chu an ol samjok ti a hria a mi pui an tril triak tak vek nuwa chuan afapa chu hruain ho an tuma pui thiam ho chuan pumeta chu ho ve hle in pathian hremna ala to tur thu an hrila pumeta chuan nial boi peilovin a ho san ngal vata thok le khata lir pui ron hingin sa khorong bol tu te chu an tal boi viau maya pumeta po chuan vice special report chu TV kaltlanga lo enin ador chu lir nging in a soi chim vek ti chu a hria a an rukru bazar chu lir pui chuan dimna tel hau lova soin pumeta chu a beidong viau maya an eizon na dorber a chiat ta ka wang chuan mui ve hle in insurance ati na company lama chuan kalngal atum ve bok pumeta chuan ador chimta chu panin aril ru ha viau maya a insurance lekha chu la chuakin ham thatna a mu thei ang mutur chuan insurance company lama chuan kal atum bok
atu kaniya insurance company lama chuan kalin ador cheta awang chuan zangna domna mu thei angang chu donvek atuma nima sela an policy a chuan kang me wangte in rokle in bumna te ani ngot lo chuan eng thilma an tlem thei lova pumeta chuan ka dor achim vek so tia hrilin abiak pa chuan khuarel chiatna awanga harsatna hi chu pathian thlen tir aniya chu wang chuan keini tan ti thei a omlo tia hrilin pumeta chu a thin rim viau maya ador ti chetu chu pathian ani thu hria in kotlama pathian chu khin mai aril ruk bok officer chuan kan policy a lir nging atel lova I boina chu pathian ani tia hrilin pumeta chuan an puina chu ngena sa viau ma se officer chuan a pui theilo tur thu an hrila pumeta thinrim chuan officer chu kut athak pha bok pumeta chu alungai ema a thenom pa mahadef nen chuan ti dunin kotlama pathian khingot lo chu ti theidang pakhat ma an nei lova pumeta chuan mi ngai dan tur po don zo to lovin ador chi awang chuan high court lama pathian te chu khin mai atum ta ani atu kaniya pumeta chuan high court lampanin ador chimta awangin pathian chu khin antuma mithil ti ngai lo ni ma sela pathian hna chuan lungoi lo ve hle in court lama khin mai chu kong om chun ni in a hrebok pumeta chuan ukil roi tur zongin tuma in a ukila transu an lo du lova pathian khing turani wang chuan a ukil biaka piang chuan lo ha khrep zelin bia ang mai chuan an lo chua a thenom pa nen chuan beidong hle in ukil in hliam pakhat chu a top nan an va mule a ukil hanif chuan uluk takin an boina chu alo ngai thlak saka pumeta te chu an lung oi lo ve hle ti hria in an tan kotlama chuan din sak alo tum ta ani pumeta chuan pathian khin atum miaw awangin pandit ho chuan pumeta thil tum chu an lo hreve a pumeta chunga chuan lung oi lo hlom viawin pathian hremna ala to tur thu an soilok bok pumeta chu milar taklo ni to in pandit ho chuan huat takte in an holoma pumeta chu khinlet ve tumin anim buat sai ve bok pandit pakhat chuan aketniak chu zuarin noi khasinga in an hrala heng pandit tho hian an pathian chu eizon nan mangin pandit re thei tak an wang ang reng khop mai ni aliama pumeta an kot lama pathian a hek ni tur chu ni in mitin chu an boihlom viau maya media lampon pumeta an pathian a hek tur chu an chatui berni in pumeta po chu tlemin azam ve bok pumeta hotak tak pandit ho chuan high court chu ron thlengin kar changkang tak tak an nei hloma pathian thuwa eizong ho zinga re thei tak mu tur an wang khop mai pumeta po chu in pe ve to in court lam chu apan ve nga la pandit ho in lir thei changkang tak tak nein asum dong ber pumeta chu are thei ber ni in alang bok pumeta chu sa khomi traho chuan an ngei veka pathian em khing chu thiang lo anga ngain pumeta hian harsatna ala tok don chawni in alang ko chunga chuan pumeta chuan a boina chu soin lirninga wanga ador chim thu chu soin insurance company lam chuan I dor chiat chan hi pathian wanga niya keini laka engma itlem theilowang chu wang chuan pathian laka ivui theyang ti in min hrila case file in pathian khin chu katum ta ani ti in jat chu an hrila pandit pakhat chuan lo hnil ngalin pathian khin chu thil ti chi ani lo thu soin pumeta chuan ka dor kha kanupui fanau chomna aniya dor dang ka nei le theinam pathian le choi tir ka duwa dor dang ka nei le vat lo chuan kanupui fanau in ei tur an nei lo mayang tia soibelin jat chuan pumeta thu le hla chu uluk takin alo ngai thla a pumeta an pathian a hekna chu thupui tling anga lo pom sakin in khinna chu tran ani tur thu an puanga pumeta chu lom ve hle in tuna chuan pathian nen anin khing thei tak tak to don ani
pumeta le an thenom pa chuan courtroom chu chuasanin sakhorong bol tu ho chuan an lo ngak thupa pumeta chu kuthlak an chakin soisak hlum mai po an hre lo hloma police ho chuan vengin sakhorong bol tu ho lakata chu a him thei hram ani pumeta chuan adin mun a thalo hle ti hria in police ven himna chu an dila politician e ruksha tak pakhat chuan lo narin puithiam ho chu sarkar na siam nan an poimo ti hria in pumeta chu misual rual soi sakhlum tir tumin pumeta chu an uma pumeta chu tlan chhia in pathian khinzet zong pumeta ala buai don cha uni in alang pandit ho zong zong chuan pumeta chu hovekin an zinga thu nei ber maharaja po chuan misual beitirin pumeta chu tlan chereng rengin a oma in ram to pakhata chuan tlan lutin abi rungal vata ama tha tum tu te lakata chu a him thei hram ani pumeta chu tok fang abi ruknu chuan ama tha tum tu te chu an kalbo vek to turanga in abi rukna atang chuan aron chuaka misual ho chuan ron hule ngalin pumeta chu tha tumin an le ngala wana tang chuan lord krishna chuan lo en rengin pumeta puitur chuan wana tangin bike chuan aron chuka pumeta chu tranpui ngalin aphur ngal vata an bike chu thok fo in pumeta chu an ina atha pumeta chuan ama trampui tu chu lord krishna ani ti reng a hrebik lo pumeta chuan an in bulami an pungkhom ti hria in an in chu apan ngal vata anu pui fanau te chu an ina omngam to lovin apa te in lama om turin an lo in thiar chuaka pumeta chuan dan tum veu ma se an in thlenga an beya wang chuan anu pui thla chu muang thei to lovin apa te in lama chuan an hoa pumeta ero mundanga om ve du lovin mani in poa chengam lo chu tlom pa exena ala a khohar tak chuan an ina omin lord krishna chuan aron tlo le ta ani pumeta ril ruha chuan zu lo inin lord krishna chu mihring ang che in a oma an thenom loka cheng ani thu hrilin a ina shala wangin a bula khosakri chu aron dila pumeta chuan lo rem ti lo viau ma se ama tran pui tu chu lo hnar thei bik lovin a thenom pa po aron leng le to a an ril ruha chuan zu introvin krishna chuan mi hausa tak sum dong ani thu chu an hrila ani ina dik tak chu soi chuak du bik lovin pumeta chu tranpui atuma vai ho hiam pathian chi hrang an neya wangin a boi thlak mel khop mai pumeta chu chathla in lord krishna chuan ven him atum tlata pumeta lama chuan trangin a theyang toka tranpui chu atum ber ani bok atuk zinga chuan media lamin pumeta chu interview tumin anron bia a pumeta chuan larnan pathian ka khing hleinem ka chan vo dik tak mu tum mai kani tia lo narin media ma in lan chu a peilova pumeta ang thowa khorel chiana to kho chu an inaron pungkhomin a ukil nen chuan pui thei dan an lo dapa a ukil nen chuan trangtlangin sa ko hrang atanga local ho chu an tran pui vek tur thu hrilin an sa khona an pui thiam te ho chu kot lama in lan tura ko vek an niya pumeta awangin pathian chi hrang an khing don ani ber mai courtroom a chuan pumeta awangin pathian chi hrang te chu khintum an niya christian muslim le hindu sakhua an ho tu te chu jat chuan ko vekin pumeta le sakhorong bol tu te in khinna chu tran ani don ta pandit ho chu in mukhomin an malak zel dan tur an soi hova kot lama an pathian in thiam lo achang ani chuan an sa khwana chuan hiam lam apan don ti hre thiamin an buai hlom khop mai maharaja chuan chongeya nor khoi khot mai chu tha in a hria a pandit ho chu chongeya nuar tura hrilin an norna chuan sarkar bank a thlen ma lo chu nor zel an tuma pumeta an pathian khin atumna chu sut ani ma chu chongein kot le sarkar an karbok pandit zinga pakhat chuan mi hmuwa chongeila an hmu lo lai chuan lo ema ila apoi lo ti in toilet a chuan lutin cham a ei mol mola chongei tong traina nei tui in ang vel ani ber mai
Krishna chuan pumeta chu TV lama interview tur chuan thu rawn an pe a pumeta po chuan thu dik tak soi chu angai nia hriat awang chuan mipui hma in lana pathian thiam lo chantir chu atuma interview tur chuan akalta ani pumeta chu interview in thlani ngot na anei lo hnuwa atong try na awanga na a hmu thu chu an soya an zinga pakhat chuan sam ka nei le theih nam pui thiam kal tlangin ka tong try a ni ma sela sam ka nei thei reng reng lo tia soin pathian i biak dana dik tok lo ani chu ti in pumeta chuan an changa pui thiam kal tlanga pathian betrin te hi chuan in deal in hungai lo wang pathian chu thinlunga biak zok tur ani tia soin pathian ai ma chuan sa khorong bol tu pathian manga eizong ho chu avei mama to zok ni in alang bok kot lama chuan pumeta le maharaja chu in khing le in pathian ai a o a pumeta chuan pathian ai ma chuan sa khorong bol tu te chu khing to zokin maharaja hne na chuan temple engzat nge inei I temple a chuan pui thiam engzat nge omti in an zota maharaja chuan chang theilovin pumeta chuan temple pona mi engzat nge kutdo omti in an zote a maharaja chuan chang theilo le in pumeta chuan pathian hi tuman kan bengai lova pui thiam ho mai mai hi ani kan biak thin pui thiam ho hian sa khwana mangin in zonga pui thiam re thei pakhat ma in hrelovang tuna ka boina po hiam pathian chuan thiam lo changpo ni sela heng pui thiam ho hiam pathian hne na ka thil pek an lo cheprel thina wangin kan boi zo kan ti in judge hne na chuan an hrila pathian ang maya in chal pui thiam ho chuan pumeta chu thiam lo changma se poiti na pakhat ma an nei to lo mi pui ho chuan pumeta thu soi chu dik anti view maya ni ma sela pathian in adora ti chena chan chu engma soi theilovin jat chuan evidence thatak phor tura nei le nei lo an zota pumeta chuan chang theilovin jat chuan voi khat ko ta in lan le tur chuan an hrila ador chena chan chu finfiana thatak anei angai to bok pumeta chuan lirhing chu pathian thlen nge ani ti afin fi athei ani lo chuan nena achang don lova media zona po chu chang theilovin pathian omring lo ani wang chuan engsa kho buma ala chir lova sa khona lama chuan pumeta hi mi bo ani ber mai pumeta chu lungai le tranin zu an ina Krishna chuan gita chu chiar tura hrilin evidence a hmu chua tur thu an hrila pumeta chuan chiarin a muthil sana Krishna chuan Bible chiar tur pele in pumeta chuan Bible chu an chiara Quran thlenga chiar tirin lirhing thlenna chan chu pathian nge ani ti a hrechuak thei ta ani pumeta chu kota in lan hun thleng le to in maharaja chu gita le khabu chanchin an zota gita le khabua in ziak te hi adik vek emtia zotin maharaja chuan adik vek thu in achanga pumeta chuan sa kho le khabu thuma chuan lirhing thlenna chan chu pathian ani thu soin evidence thatak ko da chuan asoi chuaka asoi zomzel ma chuan a om dan dang lam thutin amit meng avaya ni khoshalovin pumeta chu atluwa pumeta chu damdo in lama hruini in zeng ang mai in acha theilova anu puite po chuan mu theilovin ICU a chuan dalu ania adin mun chu thalo hle in a thi mai a hlo om bok maharaja le anaute chuan pumeta chuan pathian hremna ato thu media ma alo soi ve in pumeta dam lo ta chu nuam an lo ti hlom viau maya pumeta chuan an sa kho pui thiam te abeya wang chuan thi po ni sela poiti na pakhat ma an nei lo Krishna chuan pumeta chu kanin athil ti theina mang chuan anti dama pumeta po chu ran thole ngalin Krishna wang chuan adam le ta ani pumeta chuan Lord Krishna chu mu in pathian om chu arin pha a Krishna chuan a om pui reng ti hre thiamin pathian chu sa kho pui thiam te kal tlang ni lovin mani thinlunga tanga biak turani thu chu a hre chuak thei ta ani pumeta chuan ama chu pathian ang main an lo siam ti chu hre chuakin a thlatel ICU a om ti chu a in hre chuaka ama pathian ang mai an siam chu thati lovin mipui sa kho pui thiam kal tlanga pathian biak tum ho chu pathian biak dan dik tak hriat ti ratum ta ani
Krishna nen chuan mi pui pungkhom zinga vakal ve in kalathi lova pathian kani hek lo pathian thu hi sumdon na chi ani lova pathian tana rongbol chu hausak pui chi ni lovin mani ralna hmun ani zawk pathian chu mani thinlunga biak turani tholom manga tlonlung oi chi ani lo an lemphei chu engma lo mai ani ti in an pathian lim chu avo cheveka mi chuan athu soi chu dikan ti in pathian chu thinlunga biak turani zia chu an hria a tholom le thil pek manga engkim ti thei pathian ti lom tum chu adik lo reng ani pumeta chuan a chungte chu hmu in Krishna chu melhriat tir an tuma Krishna chu bongal dain a omna tur omang chu an zonga Krishna chuan muntina a om thu soin min beturin temple pan kher angai lo ti in an hrila Krishna thil ti theina chu charin a vombo ta ani eng sakhua po hian sakho rongbol tu te hi an hosa em veka he free ma kan huang deuh hiam pathian chu thinlunga biak itum shram ang u ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da bokke like comment share lama in sum lo shram ang u